Sang ni 25 hi thing tam kum a ni a, tichuan Buhban khua ah hian Buhban kha chu seng tur lawih nei lo a, sazuina a thlak zawh sak khan awm hlawm nual a, khaw zat ve ai chuan an tam deuh maithei chutiang vel chu kan ni a. Tichuan buhpui hi a him deuh ang a kan han tih laiin buhpui pawh a lo him chuang lo a, hei thing tam sazu sanghnih pasarih mau tam kum khan ihh a then chuan thar hma te kan him zawk ang a tiin thar hma ching khan tam zawk a, keimah hrim hrim ah hian sanghnih pasarih kum kha chuan buhpui kein ka ching a, a zat ve dawn chu ei bawk mahsela buhpui na nana kha chuan sing tur kan nei phur 14 vel ka thar a, hei kumin hi sanghnih 25 hi ahh thing tam a ni a, sawi tawh ang khan eh buhban bik chhang a kan den chi hrim hrim ah hi. An sazu hian min thlak zawh sak vek ta a, keimahni chuan buhman kan ching lo a, midang kan ahh lo neitute van khua lo neitute hian ti hian buhban seng tur lawih nei loin sazu in a lak sak a ni. Chuan a then chuan eh an hung a, a then chuan seirukherh nen an veng ngat ngat a, tur hang hi kan chah a VC in. Ihh ruahmanna an siam a tin bialtu mla min pe bawk a tin hmun nghakah agriculture department a ka thawk kan khawchhuak buhban khawchhuak Pu Muanthanga kan kohhranah khuan tual upa a ni a chumi chuan buhban khua min lo duhsak a dan ina phal vak loh te pawh nihna lai a awm a an khaw tan 50 min lo laksak a pack 50 a powder chi kha tur hang tichuan chung te leh VC in a lei bawk a eh chung hmang chuan tur hang in kan veng ngar ngar bawk hlawm a ah chutiang chu kan ven dan a ni then chuan silpauline in an kai a an hung chhuak bawk a amaherawh chu a him zo tak tak lo a ni tichuan hei kan buh vawiin ni sawm. November 2025 hian kan seng a hma pawn kan zu kal tawh tho a, hei kan buh karah hian sawhthing hi kan dah hlawm a, tin chhibung hi a awm nual bawk a, tichuan buh pui hi tihian sazuin a lo thlak kawlh aaa a lo khai zo a ni ber mai, tihian a lo la chho vek a, seng tur lawi chu a awm lo, chutih rual chuan rilru erawh chu. A na ve deuh a, mahse kan tih thei ni lo a, min lo tihpui ve, min lo eipui ve chak a ni tawh mai a. Tichuan a awmzia chuan tihian buh kung hi a awm ta a ni. Tichuan hei sawhthing te pawhin hmu a, tichuan tihian buh kung te hian an rawtna hnu chu tihian ah a ler lamah hian engmah a awm lo ta tihian rawt zo vek ta. Tichuan a rawt bang hi tihian a zak zeh kan tih ang chi hi a ni ta tihian la awm ve leh zeuh thin a. Chutiang chuan a awm a, chu chu kum 2025 thing tam herin aiin ah a Zoram pum huap pawn tuar hi chu kan tam phianin kan ring a, chu kan dinhmun niin kan hria a. Agriculture department leh kan sorkar hmalakna te pawhin tunah hian format te siamin khawtin hei kan DAO pi Mami kal tlangin tiang khan report kan han theh lut tawh a tichuan hei tiang chu a ni a lak tur awm lo a ni. Phawt mai a, amaherawh chu keimahni hrim hrim hi chu tlem azawng phur hnih vel hi chu lak tur a la awm ang. Hei chhawhchhi te erawh hi chu kan la nei ve a, heng te hi keini tan chuan a la hlu a ni. Hei kan ri te pawh khi keini hi kan nei zim hrim hrim a tin chuan ve hmun vel chiah kan nei a. Vau deng kan tih vau hnaih ho hi chu. A ei zawh sak chho deuh vek thung a, tin a laili vel khi chu him a hlawm a kan ri deuh hi. Chu buhban khaw lo dinhmun tlangpui kan report ve hrim hrim a ni hei kan memory ah hei Pu Lalrinawma thlam a ni a Pu Terina. Tichuan mawm rang tlang khi. Kan zoom hnai hret khi khi thanglai lung kan khaw thenawm thanglai lung lo thlawh hma a ni a chung chiah khi mawm rang tlang kha a ni a aaa mawm rang tlang tih ah khian nikum. December ni 30 khan kan ni 30 nge thum khat khan K3P kan han kal tawh bawk a hetah Luangpawn lamah pawl rang lamah te kan kal kual a tichuan tichuan sawtlai lei min lo lang sawmi chung pheiah sawn pump house pu leh nen an nei a chumi hrul piah lemah chuan kawng a awm ta khimi kawng hi pu leh nen kan inkal pawhna a ni a tuivawl. Chungte pawh chu kan report ve hrim hrim a ni e. Hei ka document tur kan memory tur thil a nih vangin tichuan bawmrang tlang khi khi a ni a. Puterin a thlawh hma umm theih tawpin ani pawh hi a veng ve a chutih rual chuan a buhban hi Lak tur lawi a nei lo thung a ni. Phulen ram lam saw lam saw a ni a. Tichuan Mualpui kham kan tih chu saw tlai saw Mualpui kham kan te tah sawn Mualpui lunglen a awm a. Tin sawmi liam chiah chuan bak puk pui deuh mai a awm bawk a ni. Hei hi ka la luh chhuah dawn a kuminah dam chuan. Pathian rem a tih chuan tichuan khi ti lai tlang lo lang det det a khi lungleng kham khawkawi ram lama mi a ni lungleng kham kan tia chung vel chu an dinhmun a ni e.